Vawinia hian ka bulah hian hei ka naute pahnih ka chhuan em em. Tunhnaia Combined Exam ah khan MCS a inziak tling pahnih an ni a, ka bulah Gil a awm a, helamah Nununi. Aw ka channel ah chuan in lo hmu tawh thin a, Vawinia hianin ka chhuang lutuk a, chumi avang chuanin hei kan school ah ka sawm a CLS Academy ah naupang ten an mahni atanga eng nge zir tur an neih tur ang te sawi turin ka sawm a, an hun chep ta karah an rawn kal a, ka lawm hle a. An rilru ha laiin an rawn kal thin a, mahse tunah hei an hlawhtlin hnu an rawn kal leh a, thank you both okay. Chuanin ah Gila hianin eng nge a tlin chiah khan a rilru rawn awm hmasa ber kha han sawi teh se. Kan sawi lai khan result kha rawn chhuak a, kan siam fel deuh chiah a, chuan kan bar tan tiin result kha ka hmu ta, hei nu nuni hian a rawn thawn a group ah hian a rawn chiang ang khawp a, chuan khatah kan han a tirah kha chuan a tir lama ka awm kha ka inbeisei loh hrim hrim a ni chu, rang lutuk khan tiang a tawp lam atanga inzawng ka tum kha ka hming kha ka zuk hmu ta a tirah khan ka en chiang leh a, chuan palina lai kha ka lo ni ta sia chuan ka au vak a chuan kan han tap ta leh hriau maw chaw ei te kha kan theihnghilh a, chuan kan lawm lutuk kha ni ber a ni mai, hei phu loh lutuk malsawmna ang kha maw. Kan duh si mahse kan beisei ngam si lo. Chutiang thawhrimna rah a ni. Chuan nu nuni rawn sawi ve rawh se engtin nge result kha. Chaw kan ei fel hman tawh a, result chhuak har lutuk kha ka thin te kha rim ṭut tawh chaw ei lai te khan ih chuanin hreawm kha ka ti deuh hlek ṭan tawh a, chuan mahse in zanah khanin message kha ka dawng ta a, chuanin ka en ngam lo a chuanin ka bulah ka thiannu Pakhat hi Makimi nia, Makimi hi awm a chuanin kham lo en sak ve ka tia chuanin min en sak a chuan hei hming ka hmu a rawn ti ta a. Makimi chuan hming a hmu a okay. Chuanin chuan kan chap nghal chhunzawm char char ni tawh mai bak a chu. A lawmawm. An hlawhtlinna hi ka sawi duh chu thil awlsam a ni lo a. Eng games ML te kan khelh lai khan darkar engzah nge lehkha an lo zir? Khatiang zawng zawngah khan an ni te phei chu tian thian ho hian an awm a, an in rawn reng a, hriatpuitu ka ni a, an rilru hah ten, an depress deuh ten an rawn kal ang a, an chhungte lakah an inthlahrung a, lehkha engtin khatiang hetiang coaching ang phei hi chu thil dang nena tih kawp hi thil theih loh ang tluk a ni a, an hna dang te an kalsan a. Enge i an zirlaia pui theih tu lo kha chu thil dang hi an kalsan deuh vek a ni, an thian te pawh nen chu tiraw hei an thalai an ni a, thalai kan ni a, Aizawl te chu a nuam em em a, khatah khan i birthday lawm te pawh no tih chang te an hman loh chuan a tam dawn lutuk a ni, khatah khanin enge sawi duh an nei, hemi thleng thei tur hian engtin nge an in lo an lo inpuahchah nawn in han sawi hmasa teh se. List kha chu. A tam ve em em mai a, a hmasa berah chuanin Pathian vang liau liau a nia ih chuanin ih ka thiannu pakhat nen khan kan sawi thin a God help those who help themselves kan tih thin ah hianin ih ka chu chu a ni ka ti lutuk a mahse in it is only God who help us to help ourselves ka ti ve leh tho ta a ni chutah chuan chutah chuanin Pathian min puihna tel lo chuan taimakna te kan nei thei bik lo a ni chu chuan Pathian rin hi a pawimawh em em a a chhan chu ih hring nunah hianin hei beidawn ngawih ngawih chang hi kan nei vek a hei lehkha zir lam loh ah pawh hianin chumi ah chuanin ih kan chakna hnar kan lakna kha ni leh ta tichuanin ih ih tawng mawi lo ni lo se la tin ih rinna nen hianin inkhawm pawh thulh hian ka zir nasa ve tawp ta ni chu kan kan kohhran mi khi a hrechiang tu te chu ni ve ang a ka in ih ka inthlahrung ve thei em em mai a ih thalai kan nia a tangkai rual kan nia kohhran leh khawtlangah pawh ih ih mitthi in ang chi te hei khawhar in ang chi te hian ka lang ngai lo hrim hrim ang hi nia tichuanin kal kawp theih leh kal kawp theih loh tih chungchang te pawh i sawi tur chu tam thei ang a mahse kan sawi thui duah lo ang a tichuanin inkhawm lampang ang chi te pawh tikhanin engkim zawng zawng hi ka kalsan ka ti mai chuanin ka subject hi veti ania veti lampang ang chi ah pawh khanin ih kalsan tawp chuan thil dang zawng zawng thah ang tawp kha ni mai kan bei ve tak zet rei rei pawh rei ve ngar ngar khawp ang ah chhung kha tichuanin ih a hun te ah chuanin Pathianin ih Pathian malsawmna nen a rah sen theihin kan la awm a ih ih a kalkawng a zinkawng chu a thuiin a kha hle a mahse a rah erawh hi chu a thlum khawp mai. Hello Kila han sawi ve teh se. Kei chu nu nuni ang lo deuh khan ka in prepare dan hi a hran ta a hnathawk pahin ka exam ta Oikos Higher Secondary School ah khan ka thawk mek a 12 11 leh 12 kha ka la a mahse hna ka thawk chung pawh khan ka dedicated em em tho tih thlap thlap ti thlap thlap duh mi ka nia kei chu. Chuvang chuan i hei nitin chumi zat ka zir ang kha chu ka nei lo ta mahse kar khatah chumi zat chu ka thiam chhuak ngei ngei ang kha ka inti thin ta hei target ang kha ka nei thin ta weekly target chuan a chang phei chuan zan dar kar hnih dar kar thum chiah mut chang te ka nei khami ka thiam chhuah duh lutuk kha chuan leh kei chu miss pawn a hria anga miss loh hi pawn i I enge mi bula va kal te thil tih khawm te nuam ka tia ka tel hnem a birthday ah te pawh mahse khatah khan ka va kal dawn anih chuan ka lo zir lawk vak thin chhunah te chuan chuan music lampang ka tui em em bawk a khami exam dawn lai vel te pawh khan ka zai kual thin a hei ka thian te ho ten min lo sawm a chuan khatah te khan ih music ka tui lutuk maw music chu ka ti reng duh. Ka kan tam chhungin mahse khatah khan ih enge eizawnna tlak tak tak te a la ni lo avangin khami ka thil tum civil service ka tum kha chu ka tlansan chuang lo ka theihnghilh chuang lo tikhan ka let a full concentration kha ka pe leh nghal chuan khami kha in balance thiam kha ih ka sawi duh bawk a ih kan kan in ang lo mihring chu hei miss Lungluni te chu ih enge in focus char char chi a nia mahse ih kei chu enge keimah hrim hrim hian ka tawt mup mup. Ka awm a, ka inkhum char char chuan chuvang chuan chhuah hah eng nge chhuah harh chang khatiang ang mamawh ka nia chuan khatah khan ih in balance thiam hi zir ilang maw basketball ball te pawh kan lo tui thei football te pawh tah khan va inkhel pawh va inkhel pawh ni ila theihnghilh loin kan thil tum kha let leh zel ila helai kha ka sawi duh. Ka sawi duh chu vawinia hian an pahnih hi hei hi a pawimawh ka ti em em chu mizia in ang lo lutuk an ni ta hei mizia in ang deuh in ang lo. Hei an approach pawh tuna an thlen chinah hian a inang lo em em a, ih Gila hi ka sawi duh chu ani hi chu hei mi extrovert a nia thil nu pawh zai thiam ve ve tho an zai thiam ve ve a, amaherawhchu an background a inang lo a ni. Ah ka sawi duh chu nu nuni hi PC Girls atanga lo zir chhuak chho a ni a tiraw nu nun Saint Paul's ah class eight a kal leh a, Saint Paul's a a kal pawn English kha i weak lutuk a tiraw nem chutiang atang chuan a rawn inzir a chuan kan lamah hian Gila ani hi chu ih Mizoram ah pawh khan ah aw 12 ah khan top 10 ah a lang a chuan Gila hi chu ih nu nen background a lo en chuan chu ani chu Saint Paul's a kal lai khan English te a weak a hetah hi chuan English a tawng te khan nuam a ti zawk ta mahse mihring kha ka sawi duh zawk a chu Hemi atang hian keimahni kan lo in relate theihna turin nunini ang kan nih chuan nuni anga beih kan ngai. Gila anga thil hran hran thiam kan nih chuan a balance tho. Chu chu hei kan approach hi a ani chuan a zawnin a zawng ta, Gila chuan thil dang zawng zawng nen khan a balance ta, balancing kha a pawimawh ta. Chutah chuan eng nge ka nih, nunini anga zir ngai ka nih chuan zir tur. Gila anga thil basketball eng emaw futsal emaw zai te tui kan nih chuan, Balance thiam tur a hna a ti zo hmasa phawt. Nunni chuan engkim a thlah in enge a bei a, chu chu a pawimawh em em a, mihring ka inang lo kan tih tawh kha, chuvang chuan ka bulah hian hei ka chhuang dun em em a, ih an pahnih an tlin pawh khan hei ka lawm lutuk a, an first attempt ve ve la ni zawk la ni zui a, an la naupang bawk si a, chuvang chuan vawiin nia ka channel en tu te chu. Tumna awm chuan kawng a awm a ni. Nu nen pawn a tih kha, mahni kan inpui lo chuan Pathian pawn min pui thei lo. Chuan kan inpui ve leh Pathian min rawn pui ve leh ang. Khalai kha a pawimawh em em a, hei sawi tur a tam a ni. Vawiinah pawh school ah naupang ho nen kan sawi dawn a, ka sawmna an rawn ngai pawimawh i ka lawm em em a. An ni pahnih pawh chu Chase family an ni a, Chase ah mamawhna apiangah min pui a, kan inhrilh bawk a, Sir Rema te, Miss Abui te nen. Tiraw Chase family kan ni a, ih an hlawhtlinna hi kan ngai hlu em em a, ih enge kan tan chuan an pahnih hianin hei midang te pawh ni tho anga vawiin ni chuan an pahnih ka focus deuh hlek a ngai a, hemi an hlawhtlinna atanga an in prepare tan tir atanga inhria kan ni hlawm ta nih chu a ropui lutuk a, chuvang chuan tuna ka rilru an pahnih hlawhtlinna a rawn lan atang a rawn lan phei hi chuan tum tak tak chuanin life ah hianin. Enge theih lo hi a van awm lo tak, hriselna tha kan neih chuan hei hi a pawimawh ka ti lutuk a, nangmahni pawh sawi bel dun nei a han sawi teh u. Chuan miss pawimawh ka tih deuh bawk chu mi hi rawn hre lo ila maw, mi biak hre lo, kan be kual nasa lutuk nu nun nen pawh maw kan in prepare la, lo tling tawh te kha kan thian lo tling tawh ni sai te leh Instagram ah te pawh khan kan va text pawp mai, an number te kan va dil tawp chhan chu. Enge mihring chu strategy hrang hrang nei, in prepare hrang hrang nei kan nia khami kha a khawi ber kha nge keimahni na kan va match thei ang tih kha kan zawng duh kha kan be kual nasa lutuk ai i UPSC lo tling tawh te Elvina-i te te pawh kha kan nu nunu chuan a len chilh tawp a khatiang ang hrang kha kan be kual nasa lutuk chuvang chuan kan tum tak tak a nih chuan mite lo tawh tawh kha khami min inspire nan hmang khan biak hreh lo ila va be tawp ila a chhan chu. Enge mi puitling mi fel tak tak an nia, tumah min lo chhawn cheh lo maw? An lawm lutuk zawk kan va biak khan khami kha i Miss Lawmi channel kal tang hian ka hrilh duh cheu chu tum tak tak chu min rawn be bawrh bawrh ru, kan inhawng lutuk pui tur che hnuah tum tak tak chu ti kha ka chah duh. Chuanin thil pakhat kan sawi ve leh tawh ah chuanin Gilbert-i nen hianin background in ang lo lutuk kan nih avangin example pahnih ih a rawn chhuak thei in ka hria a, chumi ah chuan Miss in a sawi tawh ang khanin Keimahni i kan kan inhriat chian a pawimawh ta a ni, kan in analyse phawt a ngai a, chuan eng ang mi nge ka nih tih kha hre chiang ila chuan khami ah khan kan role model tur kha kan thlan a ngai ta a ni keimahni chuan chuan ka sawi lan loh theih loh chu i keimah ah chuanin i enge lo tling tawh hmasa ni sai ka rawn nasa thei em em mai a chuanin amah ang ni kha ka tum ve tlat kha a ni vang a ka rawn model ka ti mai thei lo ta chuan khatiang ang khan keimahni ang deuh tur anga kan ngaih kha va bel chawp ngam ilangin an lo inhawng em em dawn a tin kan tum tlat chuan keimahni ih nge chan chan awm deuh kan nih ve kha ngai a nih chu chuanin ka la hriat reng chu ka first day of coaching hi ih chase ah ka zu kal ta ih enge Pathian hi ka rawn ve nasa thin em em a, coaching kal dawn te pawn Pathian ka rawn nasa, Pathian ina min enge min kawh hmuh anga ka ngaihah khanin ka kal ve ta a ni a, a tha ber leh tha ber lo pawh ka la hre chuang lo a, chuan khami a ka thiam loh zia hre chiang tu te pawh miss te tho in ni ang a, engmah hre loin science student ka nia arts ka bo ve em em mai a, ih tunah pawh mi tam takin awm ka ring a, arts student lo te pawh rawn exam duh te pawhin awm ka ring a, khatiang ah te khanin kan han lut ve pawp mai a. Pawimawh em em chu kan tum hre chiang phawt ilang, eng ang mi nge kan tih hre chiang ilang chuan zuang lut ta ilangin chuan kan zuan luh chuan hawi kirna chance a awm tawh lo theih tawp a bei a ni mai erawh chu. Thil ngei ngei turin second option nei second option kan nei ngai lo hrim hrim kan bei lai khan backup plan kan nei lo tawp. Backup plan kan neih chuanin. Ka tlin loh chuan tih kha kan sawi ngai lo, khami kha pawimawh bawk. Tlin ngei ngei kha. Mentality kha maw mentality a tling tum nghal kha. Pawimawh lutuk a ni. Chuanin chu an rawn sawi ang khan thil hi kan tum chuan mahni inhria chian piah lamah tute nge min guide theitu tur, tunge ka mentor tur, enge i an sawi ang khanin mihring hi an sual lo a ni. Tunah te pawh mamawhna in neih chuan anni pawh an lo tawn tawh a nih avang khanin va bel rawh Instagram ah te pawh maw an mahni hi an awm a, in duh chuanin i comment section ah khan min lo zawt ula a link ka rawn dah ang a, i khatah khan va DM pawp pawp ula mipui an hre lo a ni chu chu kan hriat ka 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 sawi duh a, chuan kan coaching center kha a rawn sawi bawk ta ni e Nununi te Gila te pawh hei a hnuah te phei chu an thiam tawh lutuk a, a zirtirtu angah te kan chhawr leh ta. Ka tah khan an confi an an rawn confi ta telh telh ta anih chu mi kan thiam ang te hi kan hrilh hian kan thiam hi a chiang a ni tih kha sawi sawi ka duh a, ui loh tur tumah hi chapo loh tur humble tur ih chutah chuanin a tawpah hian Pathian hian eng kawngah pawh eng line ah pawh result tha eng nge outcome lawmawm tak hi Pathian hian a rawn dah a ni tih kha vawiin an pahnih an lang em em a ih a vawiin chu an pahnih day hi ni tawp mai a ni umm. Naupang te pawn zawh tur an neih ka ring a, an la an an la kim ki deuh mai thei a, amaherawh chu ih CLS naupang te pawh eng nge keimahni kan fin chhuah ang a, guidance duh CLS naupang kher lo pawh Instagram ah te rawn sawi ro in duh chuan kan lo guide ang chu ih ih civil service kher lo pawh thil dang tam tak a awm a, nakin ah ka rawn la ti lang zel dawn a. Hemi ah hian vawiin ah chuan hei an pahnih khatiang zawngah chuan ka kawm hmasak ber daih a, an tlin hma pawn kan vlog a, enge an tlin hnuah kan vlog lo ang a pawimawh lutuk tiraw umm enge dan kan sawi leh ang sawi dun la nei ang Nei lo Ani leh aw a last nan Gilai single em Aw single Aw ha pawimawh lutuk Okay nui single em Chu mi hriat ve lo in ka hrilh ang che. Okay. Tuan hre chak tawh. Lehkha hi a pawimawh ber tunlai Mizoram angah chuan kan economy nen phei chuan zirna hi a pawimawh ber a ni tih kha kan han sawi lang leh hram a ni chuan kan cheers ang. Cheers. Oh, kan duh tawk ang aw dan chuan. Okay, kan ti tawp a mahse ka rawn come back leh lawk. Gila zai tir ngei ngei ka duh a talented zia. Aw tunlai a hla hla lar deuh Dospati kha min sak sak teh. Aw engtin nge tan a awm kha? It's you ka thinlung luah tu ni tin i tan tiin I pray night and day and even the moon I'll take it for you La zai pawh hman ngai se I try like a fool. Cause you mean so much to me Ka lam rawn hawi la baby please Tlangval a ka tlawm Cause you did me wrong Cause you're my raindrops in a starry night You're my daylight when the sun don't shine You're mine till the end of time. Si ka sawi kha a zai thiam, Nuni pawh a zai thiam a. A zai tir ngei ngei. Nuni pawh a zai ve ngei ngei a ngai. Kha ka tih kha an talented a, chu balancing life ah balance kha a pawimawh. Chuvang chuan enge dos pati kha duh chhan deuh i nei em? Hre bik lo, ka feel tawp a ni mai. Tlangval ah ka tlawm a tih lai kha chhan a awm em? Awm lo ni mai. Awm lo ni mai, okay. Nununi kan zai tir ve leh a, phone a hmang lawk a. Okay, Nununi rawn let a. Ani pawh a zai ngei ngei ngai tlin lawm nan. Ready? Okay. When the rain is blowing in your face And the whole world is on your case I could offer you a warm embrace To make you feel my love When evening shadows and the stars appear And there is no one there to dry your tears I could hold you for a million years To make you feel my love I know you haven't made your mind up yet But I will never do you wrong I've known it from the moment that we met No doubt in my mind where you belong I could make you happy, make your dreams come true Nothing that I wouldn't do Go to the ends of the earth for you To make you feel my love Woo! Kha kha in la hre ngai lo ang. Ok, Mizoram ah officers pahnih zaithiam bawk a rawn thleng thar leh a nih kha. Chuvang chuan naupang te tete lehkha lo zir tha ve ro. Ok, bye bye. Aw, hmasain CLS Principal Miss Lawmi te, Vice Principal Miss Sikhai te, zirtirtu te leh naupang duhawm tak tak te chibai ka buk hmasa cheu a, hun tha tak min siam sak thei a, CLS family te chungah pawh lawmthu ka sawi nghal ni se. Chuan a hmasa berin class vawiinah hian class five atanga ten thleng tur a awm zeuh kha. Aw khami kha inhriat tur chu five class four aw four five six seven vel ka ni lai kha chuan lehkha thiam lo lutuk ka ni tih kha han hre phawt ula maw thiam thei lo lutuk maw subject nga subject ruk a fail thin kha ka nia kha inhre phawt dawn keimah hi chuan in thiam vek phawt Maw keimah hi chuan thiam thei vekin ni tih kha in hre dang i chu in pass vek anga a fail pawh two subject three subject a fail bak kha in ni dawn lo a chuvang chuan keimah hi in thiam vek keimah hi in awm sang vek thei ni tih kha in hre phawt dawn nia hmasa ber a chuan doctor in ni dawn emaw engineer in ni dawn emaw civil servant in ni dawn emaw architect in ni dawn emaw ni pawimawh chu tun atangin vawiin atanga nangmahnia discipline in neih kha nangmahnia in invawng kha a pawimawh lawk tih kha kan hre theuh dawn nia aw. Sir Gilbert a nen khanin in best friend kan nia. Best friend in nei theuh em? In best friend te nena officer ni dun te in chak ve em? A nuam a nuam ve ang tiraw? Chuanin iti pawh kan dream chu officer ni dun kha ni ve thin a. Chuvang chuanin Pathianin mal min sawm a, mu Pathian vang liau liau a nia, chuan tawngtai that tur a nia. Tichuanin a pawimawh ber chu lehkha zir nasa nu leh pa thu awih. FSC ah khanin eng nge inziak kha kan hria em? Efesi bung ruk, chang khat atanga chang thum ah khan enge inziak kan hria em? Naupang te u engtin nge tih? Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u a tia tawrh. Tichuan nu leh pa te thu in zawm thin em? Aw nu leh pa te thu in zawm phawt chuan in hlawhtling ang. Nu leh pa te lehkha zir suh, inkhawm suh an ti ngai cheu em? Ti ngai lo tawh lehkha zir rawh, inkhawm rawh, in zirtirtute thu awi rawh an ti thin te rawh. Chuvang chuanin khami bung leh chang kha inzawm phawt chuan in hlawhtling ngei ngei ang. Students te lam atangin zawhna teachers te pawh ni tho ang a, zawhna kan neih ang ang te kha miss leh sir te hian an theih ang angin an lo chhang dawn a ni engtin. Miss Jupi IFS what do I do what do I need to do? Very good. IFS. Good question. Khang chu kei pawh ka nih tum ka la nia. Ka nih tum a la nia maw? I'm not trying to stop here. IFS nih ka lo tum a kei pawh. Khatah kha chuan what you need to do to be an IFS officer is first of all you need to have a good speaking skills, good communication skills kha kha tun atangin i build ang maw? Speaking with others, reading books ka tih kha. Discipline kha kha chu nakinah a nih dan kawng te engtin nge nih theih dan maw eng exam te pek ngai khatiang kha chu i la rawn hre chho dawn i la upa anga kan la inhrilh zel thei maw we can keep on communicating each other mahse tun atan chuan IFS ni tura i lo in train lawk theih dan chu communication skill i lo build tha anga maw nangmah kha i nun kha i lo discipline ang IFS tun atangin ni lo tum ngat ngat ang. Chuan a pathumna chuan lehkhabu chhiar i lo uar ang nakinah i answer writing te, i communication skill te, i knowledge te lo zau zawk theih nan kha kha khami pathum kha i lo ti hria ang tun atan chuan aw kha kha chu nakinah i rawn upa chho zel ang a, exam te engtin nge pek dan vel chu kan la inhriat leh dawn nia aw. Thiam te rawh. Miss Sir, I want to I want to really ask you that uh, you are you in your MCS exam you put your mic and and then you blast your teachers and if you fail again will you try it again since failure is the highest term of learning. I aw thank you for the question chuan inchhiat tur chu invaiin inchhiat tur chu Kan thil duh te maw kan thil nih tum te hi awlsam taka neih thei a ni lo tih hi hriat tur. Tunah hian Pathian zarah kan van nei a, Pathianin kan thawhrimna te a hria a, kan vawikhatna kan tling mai a ni. Kei chu ka rilru nghet lutuk maw, ka class ten ka pass atanga civil service nih tum tawh ka nia, chuvangin vawi sawm pawh fail ila vawi sawm I'll still try, I'll still go ten times more. Chumi chu kan sawi tum e. Chuvang chuan don't give up on your dreams until you achieve them tih kha in hre dawn nia aw. This might be a silly question but can you please tell me how to give 100% focus during the class. Aw kha kha chu aw tha khawp mai maw tips in share na te pawh a ni nghal dawn a 100% focus pek reng hi chu a har a kan hre vek ang tiraw chhan chu mihring kan nia mihring chu enge imperfections nei vek kan nia kha kha nangmahni pawh in hriat tur chu engtik lai pawn mihring chu 100% theih loh tluk chang te kan nei a maw thaw leh chang te kan nei mahse khatah khan Kan tluk pawh kan thaw leh zel kha, khami kha that matters, kan tluk kha a matter lo, kan tlu atanga kan rawn tho leh kha, khami kha a matter a ni tih hria ula, chuanin 100% focus hmun thluk chang te pawh kan nei, maw ngaihtuah peih lo chang deuh te kan nei, maw ah ka rilru nal tuk ka ngaihtuah peih lo velo kan mu daih teh ang tih te chang te pawh kan nei, mahse khatiang kha khatiang changa in ngaihtuah reng tur chu khatiang kha a awm reng dawn lo, maw naktuk ah chuan ka tha leh tawh dawn, naktuk ah chuan 100% ka pe leh thei tawh ang. Khatiang kha hriat reng tur a ni a, chuan inzir laiah tih that duhna tak tak, tih that tumna tak tak in neih ran chuan engtik lai pawhin 100% kha chu in pe thei reng ang. Khami kha tih that duhna, tih that tumna kan neih kha a pawimawh tih kha kan hre dawn nia. Sir, this may be a little bit silly, but can we can we be a, both a politician and MCS? Yes. Ale politician ni chak te kan lo awm a ni mai thei a, kan sawi hria ang a, i chutah ke tunlai kan ram dinhmun kan hre vek turaw politician tha kan mamawh zia te naupang te ni lo ngaihtuah lawm awm lutuk a. Nangmahni generation hi Mizoram siam thatu tur te in nia, keimahni hi Mizoram siam thatu tur te kan nia, chuvang ania lehkha kan zir nasat a ngaihna chhan tiraw? Tichuanin MCS te kan nih pawn politician te chu kan ni thei reng a nih chu. Amaherawh chu a a reality ah tak tak chuanin ih politics lama zuang lut tur chuan sorkar hna a thawk awm thei dawn lo a, mahse politician kan ni duh nih chuan tun atangin kan inchher lawk a ngai ta a ni tiraw? Dikna te rinawmna te taimakna te kan kan tuh lawk phawt a ngai ta a ni. Tichuan lehkha in lo zir chang chang ang a, chuan in lo graduate ang a nakinah chuan ih knowledge zau tawk kha in lo nei ang a, chuan chumi hnuah ih chance a rawn awm ang, politics a luhna chance chu a rawn awm ngei ngei dawn, khami hunah khanin ih in ni thei chiang lutuk a nia aw, tichuanin MCS in nih duh phawt pawn in ni phawt thei, chuan chumi hnuah politics ah pawh luhna khua la tlai chuang lo, tichuanin. Chumi hnuah chuanin ih a hmaa lehkha in lo zir nasat tawh, in lo thawhrim tawh chuanin ih politician in nih dawn pawn politician tha deuh in ni thei ang aw. Chutiang chuan nakinah ih zaithiam lar niin duh pawn lehkha in thiam phawt chuanin in lar leh zual dawn. Chuvang chuanin tun hun zel kha pawimawh nih chu aw, nakin huna ropui tur chuan. Okay, come. Come forward. You want tea? Very good. I want to ask that uh, is it really necessary to go coaching for becoming an IS or even civil service or any other uh, uh, oh yeah An sawi lawk a ni. Timothy a sawi kha IAS emaw MCS emaw ni tur hian coaching kal kher a ngai em tih a rawn zawt a ni kan lo hriat phak lo in Sargila leh Miss Nunu hian opinion hran ve vek nei ka ring a, Sargila nge chhang hmasa ang? A le kan tawi deuhin kan lo chhang ve vek a, a chhan chu sar nen khan kan background in an loh vangin a then chu sar ang type pawh in awm mai thei a, a then chu keimah ang type pawh in awm mai thei a, chuan keimah ka lo sawi phawt ang aw chuan a lo sawi ve leng a, keimah ah chuanin science student ka nia, arts ka zir ngai lo a, SS ka zir ngai lo a, ka thiam lo a ni. Tichuanin ih 2019 ah khanin doctor kha ka zir zo ta a, tichuan miss miss Lawmi te coaching center ah khan Vaivakawn ah khan ka zuk kal tawp ta a nih chu, miss te hi Instagram ah te khan ka zuk be ta a ni. Tichuanin ih miss hei coaching kal ve ka duh a, ih MCS nih ve ka duh si a, engtin nge ni ang le ka zuk ti tawp ta a. Tichuan Miss te khan kan coaching center ah lo kal ru kan lo zirtir ang che an tia, chuanin hei ih Miss Sekhai te pawh an awm a, Maths te min lo zirtir a, chuanin ih tikhan subject hrang hrang kha min lo zirtir a, ka thiam lo em em a nih chu tirah chuan keimah tan kha chuan coaching kal ngei ngei a ngai a nih chu, a chhan chu engmah ka thiam lo ih enge ih India President thlan dan pawh kha engmah kha ka hre lo a nih chu maw, tichuanin ih tunge India ramah Lalber President nge Prime Minister lal zawk tih te pawh kha engmah ka la hre lo a, tichuan Miss te khan min lo zirtir ta a ni. Tichuan ka hlawkpui em em a, kum khat coaching ka kal a, ka tan kha chuanin coaching kal loh chuan tlin ngaihna a awm lo bur a, tichuanin ih nasa deuhin kan kan zir bawk chuanin ama arts lo la tawh sa lo thiam ve tawh te pawh kha ka lehpel ve leh thei a tih chu maw Pathian zara chuvang chuanin keimah tan chuan a ngai ngei ngei a, coaching khan min pui tak zet zet a chu chu a ni keimah ah chuan. Keimah pawh erawh arts background ni mah ila coaching kha chu ka kal tho a, Delhi ah ALS ah coaching kha ka kal thin a, ih UPSC hi ka tum ngar ngar thin a, aw hetah pek hi a mi deuh pek hi ang khan IFS tih ka tum a, tunah pawh ka la tum ngar ngar tho a, ah khami ka tum avang khan kei chu UPSC level a in prepare ka ngaih avang khan Delhi lamah coaching ka rawn kal a, arts la sa ka nia kei chu arts ang ah ka mamawh dawn tih ka hriat avang khan mahse inhriat tur chu coaching Kal ringawt avanga tling tur tihna a ni lo tih kha kan hre dawn nia aw. Coaching kal lo pawn i tum tak tak a, mi rawn tur i neih that a, mentor in neih that bawk chuan va rawn tur maw hei va pan chilh tur advice pe thu thei pe thei tu che u in neih chuan in tling thei tho. Coaching kal lo kha tling lohna tur a ni lo tih kha kan hre dawn nia. Chuan coaching chuan kan hna kha min sut kian sak tihna a ni mai. Keimahnia kan study tur te kha kan sir te kan miss te khan min lo study sak a. Kha kha ti khan min rawn ti tawi sak a, khami kha ih shortcut min rawn pe tihna a ni mai a, mahse kan hriat tur, kan hriat reng tur chu coaching, coaching kal vang ringawt a tling tur tihna a ni lo, chuan coaching kal lo avanga tling lo tur tihna a ni bawk lo a, kha kha chu it depends on the individual tih kha kan hre dawn nia. Aw kan sawi ang kha sir ten mentor in neih that phei chuan a tia CLS ah in lut a, in teachers te hi tiang lama experience nei vek kan ni a, in van nei em em a ni tih kha ka sawi duh a, chuan a dang leh ah chuan coaching an rawn kal a, mi in pawisa min rawn pe ringawt a, a free khan pawisa kha kan dawng zel mai ni maw, marawh chu hetah Miss Nununi te Sir Gil te chu coaching an kal lai te khan Class hi a miss nu nuni tak phei hi chu class hi a miss ngai lo reng erawh a sur lai pawn a scooty tin a rawn thleng reng mai a thleng hmasa ber hi a nia mi pathum an kal lai pawn ani chu a mamawhna avang khan chuvah chuan ka sawi tum zawk a chu regular tur coaching te in lo kal a nih pawn regular tur a hming chauhin fashion ka thiannu coaching a kal a tih vang chauh khan coaching te kal lo tur. Mi pakhat lek an kal a nih pawn zirtirtu a rawn kal chuan khatah khan zirtirtu atang khan engemaw ni answer pakhat a hmuh pawh khan an lawm em em mai ni. In man thiam te rawh. Chutiang chiah chuan CLS a school in rawn kal pawn school kal regular lo chu in thiam dawn ngai lo. School kal regular tur. School ah khan zawhna pakhat answer pakhat in lo thiam a nih pawn kha kha school ni khata i thil thiam a nih kha kha a hlawk thlak tih kha hriat tur aw. Coaching kal leh kal lo kha chu hlawhtlinna chu i taimak leh i taimak lo a innghat tihna a nih chu. Alright. Next question. What about discipline? How does one achieve such discipline? Self discipline stems from yourself. It comes from within. Nobody can force you, no one can force you to have a discipline. Not your parents, not your teachers, not even God will force you to have discipline. It comes from within. It comes from how much you wanted to succeed and how much you wanted to achieve in life. Khami kha always remember that. Chhan chu nangmah in i push chhuah angai i discipline kha. First you can start off have I mean you can cultivate the habit of practicing self discipline from making your own personal timetable kha khan a vawng dawn che u a guide hneh dawn lutuk che u in timetable khan Zing dar rukah i thaw atanga zan dar sawma i tih tur thleng timetable a khatianga i set lawk vek chuan you are not gonna go astray from your timetable khami kha have timetable set your goal set your timetable tar chawi chawi ro tak follow your timetable maw follow your timetable you have to become this tih te ka tar tuai ka lehkha zirna bulah khatiang khan nangmahni pawh infuih phur ve ro discipline nei tur khan chhan chu tumah an rawn discipline dawn lo cheu tumah discipline kha nangmahni a work dawn lo a. It has to come from within tih kha kan hre reng dawn nia aw. Joseph. Many of our students are trying to become an civil service officer and do you have any books that you recommend for us that can help us in the future? Ka sawi tawh ang khan tunah chuan in la naupang a, maw in la naupang a, books kha chu eng lehkhabu pawh kha in writing skills kha lo build up hrih ro tunah chuan maw history lo zir vak vak te, political science lo zir vak vak te, history lo zir vak vak te kha a la pawimawh lo. Tunah chuan in tih theih chu focus on your own subjects in zirtirtu tena an zirtir zawng zawng cheu, school a an zirtir zawng zawng cheu kha kha a pawimawh vek, kha ho zawng zawng kha. Concept chiang taka inman a by heart liam mai mai ni lo a, a awmzia inhriat tak tak kha mi kha a pawimawh a, apart from that, have the habit of reading novels, novels, eng novel pawh ni se, in library awm hrim hrim, lehkhabu hrim hrim kha a hlu, a precious hrim hrim, khami kha lehkhabu i chhiar khan you're not gonna lose anything, you're you'll keep on gaining tih. The question that I want to ask is, what subject will give me an advantage in the UPSC? Aw UPSC exam atan chuan subject pathum maw a ngai ngei ngei awm a chu chu history, political science leh economics kha i avoid thei lo. Geography nen geography, history, political science leh economics kha a tel ngei ngei dawn. Chu bakah UPSC tum dawn chuan you need to have a very good writing skills chuvang chuan English, English skills kha in sharpen a ngai, civil service in tum hrim hrim chuan English reading and writing skills in sharpen a ngai. Khatah khan lehkha sawi ang khan lehkhabu chhiar hnem khan a pui dawn che u le. School ah in van nei em em ang hi chu English vekin in tawng thin tir aw school ah. Khatah te khan English a tawng tur tin a nana lo tawng ru phet te, maw Miss Lawmi hmuh lo laia lo tawng ru phet te, kha te khan nakinah chu in la inchhir ngawih ngawih ang. Keini pawh kan sawi thin Miss nen hian ngatinge same post ah kan lu laiin English a tawng tur an tih lai khan kan lo tawng hle hle lo kan ti. Chuvang chuan inchhir ve suh u, in la tlai lo. Maw tunah privilege, chance in nei lai hian sap tawngin tawng hram hram rawh u. Kha khan ka chah duh che u, in in e nakinah chuan in lawm dawn tuk e Miss te, maw Miss Lawmi te, i Miss Amanda-i te ho ina min hau te kha van lo tha takin la ti ang. Khami kha nakinah in la hriat reng tur sap tawng kha pawimawh tih kha kan hre dawn nia. Miss and Sir, When when we study, there's obviously times when we get bored of our studies and get really demotivated. How how do we keep going on? tih dan kan sawi nge aw. Ih khumah khumah hian ka thu vung vung a ka room ah hian tichuanin zir peih loh hi ka ngah ve lutuk a nia ka thatchhe ve lutuk thin a chang hian chuan khami a ka zir peih loh ve leh khanin ka mitthla hian result chhuah ni hi rawn lang nghal thin a ni chuan result a rawn chhuak anga chuanin ih paper ah khanin a tling te hming kha rawn tar in tar chuai ang a ka hming awm ve lo tur Ka ngaihtuah khan ka rilru khan na zawk thin a nih chu. Tichuanin ka tum ber chu MCS nih khan nih vang khanin result chhuah ni ah chuanin ka hming a lo awm ve tur a ni a, ka hming a lo awm ve chuanin ih engtiang angin nge ka hlim ang tih te ka ngaihtuah a, hei Miss Lawmi te hlim dan tur te kha ka ngaihtuah a, ka nu leh pa hlim dan tur te kha ka ngaihtuah thin a nih chu. Khami ka ngaihtuah chhuah piang khanin thatchhiat chu har ka ti ve thin. Chuvang chuanin in nih chak kha chiang ula maw? Chuan in nih chak in nih huna in hlim dan tur kha ngaihtuah ula. In hlawhtlinna tur atan chuan in dream kha tiang khan set chiang rawh u aw. Aw, kei chu ka zir peih loh chuan ka zir lui thei lo tawp khatiang vel mi sawi ang kha lang ve lo keimah chuan maw? Chuvang chuan enge ka tih thin? Ka mu tawp maw? A chhan chu ka zir leh dawn tih ka hre tho maw? Ka zir leh dawn tih ka hre mahse ka mut pah khan enge ka tih thin instead documentary te ka en thin youtube ah documentary ah pawh hmanlai lal maw British lal chanchin te khatiang chanchin te kha e ka zir lo ta sa sa ka zir lo ai chuan hawihmawh englo tak hi kan en tiang te ka tia Chuan documentary tam tak an awtawm a ni. Chhan chu ih chu MCS ka zir peih lo lai ka chhar chhuah pakhat bawk chu Romania ramah khuan witchcraft practice thin hi an lo awm a nia aw. Chungte chu in en thei documentary ah a awm vek youtube ah Romania ramah khatiang ang dawi hmang a maw ih eng nge tema i star deuh hlek i neih duh kha chuan dawi hmang te khan an la englo thei nia khatiang zawng zawng te kha Romania khan A lo awm a ni aw, khatiang te kha ka hriat chhuah maw MCS ka zir peih lo laia ka hriat chhuah khatiang hrang hrang te kha chuan a chang leh lehkhabu te ka chhiar thin ka zir peih lo chuan maw novel te maw novel te kha ka va chhiar thin chhan chu ka zir leh peih dawn tih ka inhria nangmahni pawh enge khatiang ang chang in neih chuan enge awm tawp maw ei tawp leng daih ai chuan khatiang chi te kha ti rawh u hei ti peih chang chang miss nun miss nunpui ang in awm thei miss nu nuni ang la ti peih chang chang in awm thei mahse keimah ang ti peih thawt lo in awm chuan maw mut mai mai pah documentary en te lehkhabu chhiar te khatiang kha a tangkai. Kan sawi nga miss nu nuni'n school a a rawn kal te a a sawi thin pakhat ka hriat chu Ka thin hunah chuan naupangte nena inkawm hun neih te ka chak tuk a ti thin a, hei an tling a, vawinia a dream kha a ti hlawhtling ta. Chutiang chin Saikila te pawh school dang ten an rawn sawm a, chuvang chuan a hmasa berah hlawhtling tur chuan dream neih a ngai a ni. I have a question. How shall I handle the pressure and pressure and stress if I fail an exam in general? Very good. How, how to handle stress? More, Charlotte. The, the best way to handle stress and pressure is always by praying. Kha ba thaum lo. Always by praying. Mo, chuan khami i tawngtai mo, i pray bakah khan Just keep telling yourself that this is not the end maw no matter how many times you fall what matters is how many times you rise up from the fall khami kha the best way to handle pressure engmah medication maw damdawi ei maw chutiang therapy vel kha awmzia awm lo just by praying and telling yourself that no matter how much you fall you'll always rise up from the ashes. Ok, kan zawhna kan zawt tha hlawm em em a, Miss leh Sir pawn e in school naupang te chu an smart hle mai an tia. Chuan vawinia Miss leh Sir te hun tha tak min rawn hmanpui a, kan lawm hle a, in hlawkpui em? Umm, eng pawh nih tum chuan thawhrimna leh taimakna Sir Gila pawh a mu tawp a, marawh che a mu tawp chung khan nakina a knowledge ti zau tu tur thil te TikTok vel mai mai kha a en vak miah lo tih kha a hriat. Documentary te, novel te a chhiar a, a writing skills thatna tur te khan a ngaihtuah a ni. Khami a thatchhiat lai ber bawk a, a utilize a, Miss Nununi chu a that a thatchhiat lai ber a mut ve tawp kha chuan a chi loh hrim hrim. A thatchhiat lai tak pawn a in push char char a ni tih kha hriat tur. Chuvang chuan eng mi nge ka nih? In push ngai ka ni nge? Khatiang khan Sarki langin ke khami approach kha ka hmang thei em tih kha class five te, class four te, class ten te pawh kan vaiin teachers te pawh keimahni thleng pawn vawiina zir chhuah pakhat tal neih theuh kan tum dawn e aw. Chuan kan duh tawk anga kan vaiin Sir leh Miss hi a lawm nan kan ding anga kut kan beng ang.